trade war le Tunlai Khawvel hi ihan bi chiang le teng u kum sang ni le som paruk US presidential election campaign huna Donald Trump auhla kha kan la hreve kanga US economy dinhmun tla hniam me kha China vang atimo maya president office luah thei chuan US China insumdawn tawnna chungchangah inremna thar a siam tur thu a soi fowa Tichuan US president office chu a luah ta ngeia a soi ang ngei chuan US economy siam that tumin ma a han langal chara thathum chau office ala luah ti a China ho tu pa Xi Jinping a chu a mungal maya heta tang hian 100-day action plan an siamchhuahna ani he planin atum ber chu ram pahnih te ngai dan in an lo na te da bowa ahma aya sumdawn na thazok nei tura in pu acha na hun ani deuh maya US chuan China bung ruwa chu tariff alo ti san sakve zel boka wangin 100-day action plan chu a hlo tling talova sang ni le som pasari July thla khan azuzi zuita ani Trump hian Beijing chu China company te u chuak takadu sakbi ka apu chetareng maya US intellectual property te ru in US thil siam te chu an ngai saklo ti in Donald Trump chuan China chunga phuba alata ani Tichuan sang ni le som pariat July atanga sang ni le som pakwa okas chung khan US chuan ruah manna dang aduang le tamal mal maya Chinese thil siam atanga tariff US dollar billion zanga le somnga zet lak na tur trade war masaber chu apuang ta khani a China po in thung rul ve ngalin US product atangin US dollar billion zale somriat pangaman hu zet tariff alave ta ngala Tichuan voina trade war kanti hi aran in tran chhauta ani trade war hi atu zok po hian antuara US GDP po tlahniam ve hretin sang ni som pakwa khan US economy an GDP mason na re chu 4.1% ni in sang ni som pariat GDP 5.4% ain an hniam tahle ani China GDP po atla thlave dor boka sang ni som pariat khan 6.6% ni in sang ni som pakwa a chuan 6.1% chau ani ve thung he trade war hi US hian China ain atur na zok ma ti alanga ma se in siamchhuahnan khodorangai thin anti ang devin kum sang ni le som nia hi chuan US point that lam apan chhovele ta a ma se van duai thak tak main COVID-19 in aron ti buai tatlat maya Trump ming thatna tam tak hi chu COVID-19 hian a hlia tari ani ber hi President office hi ahum zo theiangem ti hi Khawvel mipuin kan thlir thup maya US China trade war la chu ala al thadon chau ni in alang boka President Trump hi latling le ta se US China inkar thu hi angai nom tel don ni in alang ani ram economy mason nangor thlir chuan US China trade war hi China in atur lo zok kan ti thei ome masi kan hriat angin US le atho pui ram tam takin China company hrim thlau thak du na an nei chhota vik maya India ngei po in China company te tan dan le dun khir tak asiam saka international market a chuan China hian atur zok ni in alang okas ni som pathum khan iPhone siam tu company chuan trade war hmong wangin China hun tha aliam me thua soya technology lama China ma hruai na chu tlahniam mekin international market a China product chuan hlutna a hlo ta me kani Hon High Precision Industry Company an chairman Yong Liu chuan US China trade war wangin China rama mun pui nei te chu min hnuk chuak me ka Apple phone zinga hral kalber iPhone po hiram danga kan siam mayangai don ni inalang atiani kan hriat tur chu iPhone hi Apple company ta ni ma se company rangin an develop ani a arem khom na tam zok hi Taiwan company Foxconn Technology Group pinan thok ve thunga Hon High Precision Industry Company hi tuna kan soitak
Foxconn company nene in zomani hon high precision industry company chairman Liu hian an hmun pui China atanga India Southeast Asia le America rama in son chu a hnial lo thu le atulani phot chuan ma an lak ngal thei thu soin China ni te aliam me kani atiani Tunlai hrileng wangin Apple product zinga iPad le Mac hi hralat lataviu maya COVID-19 kara Apple company sumlak lu hi apung hle ni soyani a Apple company hian hon hain iPhone an thral zat ve hi achang thina ni heng zong hi Donald Trump trade policy wanga thil ron dang lam kual chhote an ni ati theyanga China hian atur don chau te po ang hle mai kan video masa khan kan soinol to a India in Chinese app somnga le pakua lai maya ben kha security thil wang ti in chuan lam han siam takma se chu wang ngot chu ni inarin om chia lo US China trade war wang ni inalanga India chuan galwan phubalak na atia adikang economic war tak China in atur chhomek don ani hi Donald Trump puin WeChat le TikTok ni somli le pangat sunga khu kher thu kha kan revekanga kha po kha trade war ra chwa thawani TikTok hrim hi an holova an sumlak lu atam maya China economy thang chak lutuk hi India le United States hian andan cha angai ani ber hi okas ni som pathum hian TikTok chungchang chanchin thar kan mule ta a Microsoft le TikTok chungchang ni to lovin India pahausa Mukesh Ambani company Reliance Industries le TikTok te anin dor mek thu news agency rang tenan puang tlat mai TikTok nei tu ByteDance lam chuan Reliance ne na in piak na an nei thu hi an tar lang to ngeya ma se Reliance lam chuan eng ma an la sei chuak velo India rama internet revolution thlentir tu chu Jio hi ania sang ni le som paruk kum top lam khan Jio 4G anan launch a khatatang khan YouTube te du to kin kan en theita a internet data man tlom le chak kan nei to awangin smartphone le application chi rang tangkai takin kan mang chho ve theita a India rama technology lama mahruai tu Reliance Industries in TikTok hi an lei theiani ngat chuan kan Mizo nula le tlangwal te an lom view vinarin omani ByteDance hian an mobile apps hlutak le ti siam tak hi engtin nge an kalpui zel don The Global Times hian US hin na takin ron bei renga China in technology lama thiamna achua rengang US in a ben dan ba ka ngai to lo Facebook in TikTok ang app siam an tuma ma se thei ta ho lo Tichuan US sarkar azwal ko TikTok ti chiat dan an zong ta ani US hian technology lama ma hruai ta lo China hian thil thar siam zel dona US in min dang ne don lo ti in China chanchin bu chuan an tar langani mobile app ringot hi economic war atan atok lo hle maya trade war hi US le India in China be nan kan mangdon takani chuan Chinese mobile hrim po hi hen ben tel lo se China chuan atur le zual hle ang ti hi thil chiang sa rengani a mobile app somnga le pakwa ringot hi chuan China lian zel tur hi adang ne don lo ni inalanga tin US China trade war hi Microsoft le Reliance Industries te hian an mang tangkai theyangem ti te po hi kan thir chho zel don nia